Mizote hian zu kan buaipui nasa em em a, a chhiat pawh kan chhiat phah reng a ni. Zu hi eng ang chiah nge a lo nih a, kan pi leh pute khan eng atan nge an lo tih a, eng atan nge an lo hman le? Pu Ar Zuala'n Mizo hnam nunphung leh zu tih ngaihnawm taka a ziak Pu Em Lalmanzuala chhiar chu i han ngaithla teh ang. Kan thuah hian zu fakna a awm lo ang bawkin zu demna pawh a awm lo va, Mizo hnam nunphung leh zu chungchang chu a nihna ang angin kan sawi mai a ni e. Heti taka zu kan buaipui hi kan kohhrante zirtirna dik lo vang a lo awm a ni a. Pi leh pu te hun zu hmang thiam ber an nih thin thu Pu Arzuala ziak hi chhiarin ngaithla ila kan zia awm phah beiseiin kan han chhiar dawn a ni. Mizo hnam nunphung leh zu Arzuala. Kan thupui hian mihring nunphung hrim hrim bakah sakhua pawh a khawih tel avangin sawifiah thiam pawh a harsa deuh a ni. Kohhran mi tam tak rilruah phei chuan ngaihdan nghet tak awm sa a awm avang hian chhut dan pawh an thiam loh phah mai thei nghe nghe a. Eng pawh ni sela zu fakna emaw a demna emaw ka sawi dawn lo a, Mizo hnam nunphungah hian zu hi eng ang taka tangkai nge a nih kan sawi ber dawn tih hi hrechiang ila beng dawh dan thiam a awl deuh ang. Mizo hnam hnam nunphung pawh hi Kristianna luh hma leh a luh hnuah chuan a danglam em avangin kan thupui pawh hi hlawm hniah then ila thliar fel a awl zawk bawk ang. Hlawm khatna chu Kristianna lo luh hmaa Mizo hnam nunphung leh zu tih hi ni sela. Kristianna luh hma chuan Mizote hian zu an lek lam nasa mai pawh ni lova an hmanna te chu a pawimawh hlawm em avangin an nunphungah pawh zu hi pawimawh tak leh tangkai tak nia ngaihna a nghet hle. Zu tel lo chuan thil pawimawh engmah an ti thei lo tih la kan sawi sual lem lo ang. Zu lo chuan sakhua an hmang thei lo va, an rawn talh tur chu zu a phuh zet tur a ni a. Zu lo chuan sial an chhun thei hek lo. Sial chu zu a phuh zet tur a ni bawk si. Khuangchawi te, chawngchen te leh kut ni vang thla te pawh zu lo chuan engmah an ti thei lo. Lal leh upain Belpui nen ro an rel a, ral an rel bawk a. Nau piang thar se nau zu an zu a, salu lam nan pawh zu bawk. Nupui nei dawnin nula be dawn se dawvan kai kaina zu a tul phawt a. Mi tlawmngai leh pasal tha te chawimawina sang ber chu huaino a ni leh bawk. Lusun awm se zuin an ral a, sawn mam chenin sawn bel lo chuan tlak theih a ni lo. An hmanna te hi pawimawh tak tak vek a ni a, a nep ber pawl chu hah zu te, khual tha zu an zuk te hi a ni ang. Zu an hmanna kawng hrang hrang kan an sawi atang hian hun bik nei tak lo chuan zu an in lo a, Kawng ro nei lo chuan zu an in hek lo tih kan hre thei ang. Tin an hmanna te hi thil pawimawh tak tak an nih avangin zu chu in mai mai an nei ngai lo bawk a. A duh apiangin an in mai mai thei ngawt hek lo. Rorelna te ralrelna te chuan tel tur chin an awm tlat a, sakhaw hmanna chu ti bawk. Mau zu zu se Tel tur chin an awm a, khual tha zu an zuk pawhin a duh apiang an tel mai thei lo. Awmze nei tak leh chhan pawh pawimawh tak neiin zu an in thin a, zu chu an nunah chuan thil pawimawh tak leh tangkai tak a nih avang chuan an nunphung chu a hneh lo thei lo va, zu chu duh hun huna a chhan pawh awm mumal lo va, in mai mai chi ni lovin chutiang hriatna chu an nunphungah a nghet tlat a. Hemi hriatna hian an nungchang leh awm dan a siam thin. Heti hi a nih avangin zurui phei chu thil dik lo takah an dah lo thei lo a ni. An nunphungah chuan zu chu a hun takah a in tur te chauhin an inchi niin an ngai tlat bawk. Hetiang thil eng emaw tih dan bik hi hnam pumin an nei a, chu chu nghet taka an vawn hian hnam nunphung, Culture a lo awm thin. Sap ho hian chei dawna inkhawm tur ang hrima han inchei auh mai hi an ching tlat a. An hnam nunphung ze khat a ni ta hial a ni. Chutiang bawk chuan zu chuan Mizo hnam nunphungah chuan hum pawimawh a luah tlat thin a, an nunphung leh zu chu nghet tak leh fel takin kawng hmang nei takin a lo inzawm ta tlat a ni. Ral an relna a zu rui sela an rel fel hauh lo vang a, sakhaw hmanna rui se an ti bawrh bangin an ti pawlawh zawh vek bawk ang. Chutiang chu a nih avangin zu chu an tan thil tha lo a ni thei hauh lo. Thalaite chu kan sawi tak thilah te khan chanvo nei ve mang lo an nih avangin zu an in ve zen zen lo va, chawngchenna te sumdeng zu an in ve a, a chang chuan zu lawm siamin an in ve bawk thin. Zu fang erawh hi chu A in lo an awm lo, dik tak chuan Zufang phei chu chhungkaw thil a ni zawk a, naupang te chenin an hawp a, nula leh pitar te pawhin an hawp a, nau hnuchham chawm nan an hmang bawk a ni. Hetiang hi a nih avangin zu an rui ngai lo, thalai te chu sawi loh, upa te pawhin zu an rui ngai lo tluk a ni. Patar tu han ngaihmawh phak pawh ni lo tawh lo te chu an rui ve zeuh zeuh chauh thin. Zu rui chu an hmusit viau a, biak tlakah pawh an ruat lo hial a ni. Zu rui an hmusit zia chu an thukam khat hlek lar tak atang hian a hriat thei a ni. Zu rui te zawng khin tlak an ni lo va, zu rui an khing ngai lo ve an tih hi. Tlangval zu rui phei chu nula te pawhin an be tha duh ngai lo. Zu rui chu thil dik lo tak nia vang tlangina an ruat avangin zu rui pawhin mahni inthiam loh nan nei a, E khai, kan Lalte zarah ka lo rui deuh anih hi, min hrethiam teh u aw tiin thupa an chawi hmawk hmawk thin. Hemi thuziaktu pawh hian a pu in a nu hnenah E, ka rui em mai biak tlak ka ni lo ve, ka mu mai ang a tih a hre fo va. Mahse a pu rui in tih chu thim thamah veng hlui atanga mission veng thlenga lo hawng nal nal thin a la ni tho si. Patar rui te pawhin, E, ka rui em ai, biak tlak ka nih loh hi, mi huat thu te hi ka sawi palh hlawm ang e, an ti a, an inthiar fihlim mai thin. Tunlai tlangval rui kal pawh kal hlei thei lovin ka rui lo, engkim ka lo hrefiah vek tho. An ti pung pung nena khaikhin chuan a kar a hla mang e. An hnam nunphungah zu chu a sual lo mai ni lovin thil pawimawh leh tangkai tak a ni tlat. An tan huat thla lah leh mang an pui awm lah a ni thei hek lo a, ruih chi lah a ni der hek lo. Thil reng reng hian hnam khawsaknaah pawimawhna leh tangkaina nasa tak a neih phawt chuan Chu hnam nunphungah chuan hmun pawimawh tak luahin an ziah a lang chhuak thin a ni. Sap hoin chaw an ngaihhlut em avangin an chaw ei tur chu biakin a inkhawm tur emaw tih mai turin an inchei luh uluk thin a, chu chuan hnam nunphung leh chaw a inkungkaihna pakhat chu a ni. Mizo zingah pawh khuang hian hmun pawimawh tak a lo awh thin avangin a ri hian mawina nei lem lo mahse nasa takin ngaihsan a hlawh a nih hi. Tun thlengin khuang chu a lar tial tial a, a hman dan lah an uluk deuh deuh bawk. Thil reng reng hi amah thatna nei hran pah lo pawh a hmangtu leh hman dan a zirin a chhiain a tha thei a, a hmangtu leh hman danin a zir chuan thil tha leh thil tangkai takah a chang thei zel a ni. Hnam nunphungah ko ri tu thei khawpa hman a nih loh chuan thil tha a awm thei tak tak lo ang hle. Sakhuana meuh pawh hi nunphunga kawritu tham khawpa kan neih loh chuan min ti Farisaitu lek a ni mai, a tak thei ngai lo. Chutiang bawkin Kristianna lo luh hma a Mizo nunphung leh zu inkungkaihna chu kawngro fel tak nei leh tangkaina nei a nih tlat avangin, Zuin an nunphung a ti chhe thei lo a, a ti phui sui bawk zawk a ni. Zu a that hrim hrim vang ni lovin a hmangtute hman dan avang zawka hetiang ni thei hi a nih chu. Thil khap dangte hi chu sutna pawh a awm chuang lo niin a lang a, mahse kohhran thil khap a nih pawh hriat ngaihna awm lovin khapna chuan kenkawh a hlawh si lo. Buai hma khan chapchar kut thar thawhna a lo chhuak a, Kohhranna ngaihtuah a ni awm a, Synod chuan Kohhran mite tih awm a ni lo tiin an hnual suat a, mahse chu pawh chu kenkawh a ni lem lo. Thil khap awm ngei pawha khapna chu kenkawh a nih si loh chuan. A khaptu tana mahni mawng hlimna mai a ni thin a, ken kawh zawh loh chi khap mai phei chu mahni mualphona za khua tur insiamna mai a ni thei. Heng thil khap zingah hian zu leh chawlhni thu ah hi chuan khapna a la awm reng a ni tih chu Kohhran mi zawng zawngin an la hre vek a, amaherawh chu a kenkawh danah hian thingtlang lam Kohhran te leh Khawpui lam Kohhran te pheikhai chu a rual lo hle. Khawpui lam chuan thingtlang lam Kohhran mit pawh a tlung lo deuh niin a lang bawk. Kawng thenkhatah phei chuan Kohhran thuhmun si inlungrual lo awm theihna hial pawh a thlen a ni. Amaherawhchu zu leh chawlhni serthu ah hi chuan a dul deuh a. Thingtlang lam Kohhran te mit pawh a tlung lo, a tlung hlel deuh thin niin a lang. Heng khapna kenkawh dan hi a inchen theih loh avangin Kohhran rau rau pawh inlungrual lo leh pheikhai rual lovin an a lantir thei deuh thaw leh nghal a, a fel hran fahran lo hle. Kohhran ding tir chuan zu a khap lai hian a ngaihtuah dan a hriat theih thiam theih hle a ni. Sual rawngbawlna an ngai tlat a, hlawm khatna kan sawi tawh ang khan. Zu leh hnam nunphung chuan inzawmna a neih tlat avangin sechhun khuang chawi te ang zawng zawng chu bansan tur a nih phawt chuan a serh zinga mei ang mai zu pawh chu ban tur a ni lo thei lo. Ngaihtuahna zau zawk hman thiam a la harsa hle ang. Khuang pawi a tirah chuan sual rawngbawlna hmanrua tiin Kohhran chuan a hnawl a ni tih kan hria. Chutichuan Kohhran chuan zu chu a khap ta tlat a, Kohhran mite ngaihdan chuan zuin mite chu khawvel mi an ni ta a. Chutiang ngaihdan chuan zu chu sualah a siam a, zuin chu thil tisual nihna mai ni lovin thil sual tihna a lo ni ta, spiritual sin a lo tling ta hial a ni. Kohhran mi tam ber chuan bel chhunga zu awm hle hle pawh hi an hmu sual ta vek mai a, Juda ho leh Muslim ho ina vawksa chu thiang lo an ti ang bawkin Mizo Kohhranah chuan zu chu thiang lo a lo ni ta a. Kohhran mi an lo pung deuh deuh a, An pawm dan leh an ngaihdan chu Mizoramah chuan vangtlang ngaihdan, public opinion, a lo tling ta si a, zuin chu vangtlang ngaihah pawh spiritual sin a lo ni ta a. Zuin mite ngei pawhin an thinlung ril takah chuan he ngaihdan hi an nei lo thei lo. Hlawm khatna kan sawiah pawh zu ruih an ngaihmawhna chu a ruite ngei pawhin an tawmpui a. Thupha an chawi hmawk hmawk thin kan tih kha. Hei hi mihring rilru hnathawh dan a ni ve reng tih chu psychologist te pawhin an pawm a ni. Zu khapna chuan hnam nunphung kal tluang pangngai chu a rek chhum a. Nunphung thar atan a lo tul ta a. Sechhun khuang chawi leh kutni vang thla an hman thin zawng zawng chu ban vek mah se a thlakna tur erawh chu pakhat mah a awm si lo. Hei vang hi em niang zaikhawm te, lam te, Pathian chawimawi ran talh te a lo lar tak hle ni. Mihring nunphung pangngai ruak ta kha a luahkhattu awm lovin a awm tho a awm thei lo reng a ni. Hetianga kum 50 dawn lai nunphung kaltuang a lo chah meuh hi chuan Thangthar te chuan a rimara pawh an hre pha ta lo va, hnam nunphung phuar tur an nei ta lo. Lehlamah lah Kristianna nunphung nei phak chu mi tam an awm si lo. Mi tam ber chu hnam nunphung phuar si loh, Kristianna in a phuar bawk si loh an lo ni ta a. Chhia leh thahriatna hmang thiam tak leh mahni inthunun thei mite tan lo chuan sapatal an tih anga khawsak mai awl awl em emna hun a rawn inher chhuak ta a ni. Kohhran mite zingah pawh zu leh thlarau lam inzawmna hre lo an pung an lo pung deuh deuh a, Khawtlangah pawh milian lal leh mihausa te an lo pung tial tial a, kum 50 lai a lo ral hnu chuan zu in loh tur tih chu a lo chak thei ta lo va. Zu in mi an lo pung tan leh a, mahse Kristianna luh hmaa Mizo hnam hnam nunphung leh zu a inpung kaih dan hre reng reng loin an in ta a. Pi leh pu te hunah awmze nei lovin zu an in ngai lo. Kristianna lo luh hnuai erawh hi chuan awmze nei zu in zu in a awm si lo. An in duhna chu an inchhan a ni ta ringawt mai a ni. Zu chang lo pawh a chhan awm lova thil tih reng reng hi a tha tak tak ngai si lo a, zu in pawh chu a tha thei ta hauh lo mai a ni. Zu chu chakna avangin in a lo ni ta a, chakna avanga thil tih reng reng chu a hlei hluak a, a hlei hluak a thleng sam em em a. Zaikhawm leh lam te chen hian chakna vanga tih chu a lutuk thuai thin. Zuiin a lo pun lun deuh deuh a, hna hram thawk lova awlsam taka eizawnna a nih avangin zu zuar an pung tial tial a. Tichuan, chakna vanga zuiin an nih miau vangin a in chu an rui deuh ngei zel bawk a. Chutih lai chuan zu rui an khing ngai lo ve tih kha An tih chhan hre si lovin zu in ve lo te chuan an la keng kawh tlat a, zu rui mite hmuhsitna hnam nunphung awm tlat ta kha zu khap avanga hnam nunphung bo zingah a tel ve si a, zu rui te hmuhsita endawng nachang hria an awm tawh si lo. Nula tam tak phei chu rui deuh phelh phawlh tan chuan kawm an nuam zaw mah mah emaw tih tur an lo ni leh ta lai a. Kristianna luh hnuah chuan zu chuan zu rui tan zalenna zau lutuk a hawng ta a. Chutiang chu a lo nih tak si avang chuan Kristianna luh hnuah chuan mi ina zu an inchhan ber te chu Thil tha leh tangkai reng reng a awm ta lo a ni. Zak lo taka pawng pawrh thei nan te, nula rim huai nan te, midangte khin ve phak loh nih nan te, a tawi zawngin sawi mai ila intih kau bawih nan an ni ber ang chu. Chutiang tur chuan zu in mai a tawk lo va, ruih ngei a chawh tlat a ni. Sawisei pawh ngai lovin zu in chu a rui deuh ngei thin a ni tih kan hre theuh a, sawi zui lo mai ila pawi lo ang. Rui vanga pawng pawrhna hi kan huat ber pawh a ni a, mahse hnam nunphung leh zu in kungkaihna thar chuan a vulh lian lo thei si lo. Mi tam tak phei chuan thil kal dik lohna lai pawh hre hawt si lovin Lei hluak takin zu hrim hrim hi kan deu kan deu chhe chiam chiam a, mahse ngaihtuahna nei zawh zau zawk te nen an inthurual thei si lo. Alcoholism hi thil tha lo tak a ni a, mahse alcohol chu thil tha tak a ni si. Alcohol hi awm lo se damdawi tha tam tak hi kan nei lo ang. Damdawi siamna atan an hman chuan alcohol zu chu thil tha leh tangkai tak a ni meuh mai. Mahse ina ruih nan an hman chuan thil tha lo tak a ni si. Hetiang a nih miau vang hian zu do dan hi thiam a harsa viau mai. Zu chungchangah chang ni lovin mihring in enkawlna leh inzirtirna leh inkaihhruaina kawngah te hlei hlei an fimkhur a tul. Tunlaia hetianga lama mithiamte an lungrualna pakhat chu ti suh tih lam hi inzirtirna tha a ni lo tih hi a ni. Kristiante tan phei chuan pawm a awlsam bik turah kan ruat thei ang. Thuthlung hluiah chuan ti suh tih lam deuh hlir a ni a. Thuthlung tharah erawh chuan ti rawh tih lam a uar ta thung tih kan hre theuh a ni. Inkhuahkhirh nasatna Communist sorkar hnuaia Russia ramah te meuh pawh zu hi a pun lun nasa em em a, primary sikul naupang zingah leh zel pawh za zela 50 chu zu in thin an ni tlat mai. Thupek khalh ngawt pawh hian a siam tha chuang lo ang le. Kristianna hi nunphung thununtu a nih si loh chuan Kristiante nunchangah pawh a danglam thei chuang lo. Sakhua emaw hnam nunphung emaw hian mihring nun dan a phuarin a khuah khirh thei ber a, amaherawh chu tunlai hi chuan A engah mah mahin a khuah khirh loh hi engzat nge awm ang tih hi hisap ngam pawh a harsa lek lek zu nia. Heng thil bakah hian mahni chhia leh tha hriatna hmanga mahni inthunun an awm bawk. Hei pawh hi hmang thei chin an tam fahran lo a ni maithei. Kohhranah leh hnam pum nunah a lang tam a lang tham lo hle. Tunah zet chuan Kohhran mai bakah sawrkar leh khawtlang pawhin zu an mang an pui ta tak meuh a nih hi. Chuvang chuan sawrkar pawhin Excise Act. hman pawh tulin a lo hre ta hial a. He dan hman avang hian zu a pun lun mai dawn lo va, a rem mai dawn hek lo. Kan sawi tawh atang khan dan emaw thupek emaw avang ringawt chuan a pungin a rem thei chuang lo vang tih kan hre thei ang. Amaherawh chu khapna pawh thil sawt a nih teh chiam lo tih kan hre bawk a. Zu in avang ringawtin suahsualna a pun lun bik lo tih pawh kan hre tawh a ni. Eng pawh ni se, Excise Act hi hman a lo nih chuan zu khap duh hunah chuan Prohibition of Liquor Act a hman theih tawh ang. He dan hi Excise Act hmanna a lo chuan a hman theih lo va. Khap ringawt duh loh chuan sorkarin a khuahkhirh dan kawng hrang hrang a siam thei bawk. Chungte chu zu zawrhna hmun bik siamin, zu inna hmun bik siamin, ni tina zu hralh zat tur, zu hralh hun bik tukin, zu hralh khap ni neiin, zu in theih chin kum bi thleihin heng bak pawh i la awm ang. Hnam nunphung min phuartu leh min khalh ngiltu a awm tawh si a awm tawh si lova, sakhuana emaw, mahni chhia leh tha hriatna emaw chuan min phuar a min khalh min khalh ngil theih bawk si loh chuan, Dan hmanga inkhuahkhirhna zawm mai loh chu tih ngaihna dang a vang hle. A reng reng thuah khap avanga zu hi bo thei emaw, tlem thei emaw pawh lo ni se. Chumi avang chuan zu ruih hi buaipui tham lovin siam thei pawh lo ni se la, thatna a tling chuang lo. Hmuh zawh loh avangin ui re loh ang lek fang a ni tho. Kawlhranah ngei pawh hei hi kan buaipui phah a ni lawm ni? Khapna chak theih laiin zu kan buaipui lo a, khapna chak zawh loh veleh kan buaipui ta mai a nih reng hi. Sikul tam tak Kawlhran ta a nih laiin zirtirtuten zu an in lo a, sawrkarin sikul a lak veleh zirtirtu tam takin zu an in ta mai kha zu sual vang chu a ni hauh lo le. Den tur puh mawh leh mawh chhiat tur hi kan hre fuh lovang tih pawh hlauhawm deuh a ni. Zuamna apiangah an mang an pui kher lo tih hi chhinchhiah tlak a ni a, zu a tam pawhin mi tam tak chuan an in chuang lo. A in apiang pawh an rui buai kher lo tih te hi chhinchhiah ila a den tur leh kan mawh chhiat tur ber chu zu hi a ni lem lo tih pawh hi a chiang a ni. Khap ringawt hi in enkawlna dan tha a ni lo tih pawh keimahni Mizo nunah ngei hian a lang chiang bawk a, nunphungin a zir chuan zu te meuh pawh hi min tibuaitu a tling thei lo tih pawh Kristianna luh hmaa Mizo hnam nunah khan a lang chiang bawk a ni lawm ni. Chuvangin keini piang thangthar pi leh pu te aia zirna nei tha zawk leh zir tam zawk, chinchang hrizau zawk em em leh thil tha ber Kristianna chima seilian te hian Kohhran din tirh a kan pi leh pu te ngaihtuahna aia zau zawk kan neih a hun ta hle mai. Dik tak phei chuan Kristianna luh hmain mi mawl te te ten zu chuan buai phah lova an aia fing hrizau leh changkang zawk inti te na Zu kan buaipui a, a ram hina kan hnin phah lui lui te han ngaihtuah chuan a zahthlak tih mai loh chu sawi tur a vang kher mai ti rawh u maw? Zep hnak emaw kan rilru hi a la changkang ngang lo a ni ber mai. Vawksa eiin mi a ti bawlhhlawh tak tak lo ang bawkin zu hian tumah a tisual hran pa lo. Insum peihna a ti bo a, thinlunga sual awmsa kha a inlar chhuak mai a ni. Thinlunga awmsa kha tha ni se. Insum theih lohna ah chuan a tha hlir a inlar chhuah tir dawn si a. Kan thu ah hian zu fakna a awm lo ang bawkin zu demna pawh a awm lo va, Mizo hnam nunphung leh zu chungchang chu a nihna ang ang in kan sawi mai a ni e.